Sushant Singh Rajput-a thihna thu buai kalzel le Mizorama hripui ron lut mek te adam doi chungchang te tuntrum chu kantar lang don ane tholeni khan SSR thianpain le ayin luapui sidarat pithani ba ka sumdon lama a manager Shruti Modi le au Mirut Singh te chu enforcement directorate ten thu anzot fia sum cherel na chungchang ane Times Nowin sting operation neia tanga atarlandanin pathani hian SSR thina chu unbuilding veng tu ashril masaber ni na soya masen building veng tu hian athina chu tu main min thril lo tina soi ve thunga police te anron thlen hnuwa a hreve chawa azui lut ni na tarlang Times Now chuan pathani hian dawt soi antia Sushant Singh Rajput-a dairy po Times Now hian an nei neia soi bokin aderia hian kim lo homa fin fiana ti chiat na neia an ngai thu te antar lang tel boka pathani hian dairia a phek kim lo chu a hmu zo lo thu le SSR khan le khabu po thak aching ni te na soya SSR pin dan cha bi chungchanga pathani thu soi le midang thu soi a in mil theilo boka wangin pathani hian thu dik tok lo soya zep engemaw tak chu anei ani mele tin antar lang ane hetila hian Ria Chakraborty chuan Supreme Court a thu thlenin media ten miswalanga lanti rantuma SSR thina hian mo phurtuanga chhuah andu thu alo soi chuak ve mek boka Ria ngei na le du lo na alian viau Mumbaiya mi pakhat chuan Ria Chakraborty phone number emotiin vauna atok nuala mi za somnga vel chu phone theilo turin a block pha Ria phone number nen digit khata inang lo ni in call duam lo tak tak adong ta treu mai ani ome Ria na thu buai patna tanga Mumbaiya sonadil na chu voin khan Supreme Court ta ngai tuania ahma a alo thelu to chu nolin Ria hian appeal lene Sushant Singh Rajput le Ria Chakraborty te kumsang ni som pakwa October thla a Europa anjin chungchang te po soi chhuah thar ani le ta a Ria hian Florence an tlotrumin rilrulama abuai ru ti hretan toa an hotel thlenna chuan lemzia khlui lian tak mai ramhoi ina fa lai chu a en pain puithuna a an champual thin chu alo cham molmol mai ni na soya anjin hun chung chu an po toi pha Mumbai an thlen hnuwa SSR rilrulam hrisel na hi azwal zela achangina awa atrap thin boka damdoi nen inen kolma se a thatak tak theilo tin Ria Chakraborty hian asoyane CBI te chuan athina hian mi panga te chu an hual towa hetatang hian chui kwal tur alani don thunga chungzinga chuan pithani le SSR bial nu Ria Chakraborty te house manager Samuel Miranda le farnu mitu sing te ba ka midang pakhat te antelane hengmi panga te hi athilaya abul hnaya om theyemo athi thu anthriat nuwa in lampan tu te niin Mumbai Police in Supreme Court a affidavit athelwa tarlan ania CBI chuan anthu khochang te alala le donane Mumbai Police te hian athina hian mi somnga paruk vel chui zui turan ombok ninan soya SSR pa le afarnu te thu anzofia na tangin Rajput hi mani intihlum nilovin tha anian rin thu te an soi chuaka Bihar Police te hna FIR an thelwai ro chuan heti zong hian tarlan ani chi alo thung heti mek lai hian Mizorama hripui kai pundan aduam lo chunjom hle in khung thana vil tu chung te kai enoma hrikai atanga kai chhawng chumin midanga kai chhon le na ani towa no sen le no pangkai thar te po anoma tual chung in kai darna local spread atangin mi puinol puin kai darna community spread chu kan hnai tial ninalanga chuba ka vaireng telama truck driver kai mu chuate anlo ni boka daily dison lama kan tarlan tongin kan din Hmun hian thatlo lam apan zelane no sen thathum mi le no pangkai te phei hi chu Mizoram ti atling ngala lain atan hloin tong trai pui tura somna te po au chua puiane no pang le thalai te hi chu he hripui hian angam vak lowa athi pui zinga atlem berpol hania annat na po puitling angin alang chuak meu lo bok WHO lamphei chuan nu hripui kai te tan naute nute pek chu thil poi ani lo tin tun hnaya thu chuan siama an lo tar lang towa
mase Nautein le no pangzinga hian henatna wanga famta anom lo ti na phei chu ani chuang lo khovela hripui awanga thi zonga za a bial point pakhat chu kumsom hnuai lam ania he hri an thi pui theina rem chang chu upazok te a in atle mane hetila hian Maharashtra lama no pangthi som an nei to thunga ano pangber chu thlasom pathum mi niin chothra amamo turang adong lo hle ti mu chuania khovel zawzo ka po no pangzinga chothra anmamo ang dong phalo chu he hri hian angam deuh bik nia tarlanani engponi se community spread chu hri alen rei chuan kan hmabak ani hrim to a apoi molai tak chu chumi hmachon turin kanin pem tinia kanram din hmunenin hrikai za chu pungwak vakchi kanilo tak zeta chumi tur chuan kan tran tlan angai don ani hmel hle sarkarin in khung hrana dan chu atidang lam leta a Hmun danga tanga ronlu te chu endigani hnuwa positive te chau sarkar khung hranna da ani to dona negative te chu in lama khung hran ani to thungang hei hian in khung hranna hmuna hri in kai darna thleng thin chu ati ziom beise ni rualin mipuin mo phurna kan nei lian sau tina ni thei boka Mizoram ronlu tu reng te chu RT-PCR hmanga endigvek kan ni chuan hrikai hmu chhuah lem lo ronlu theina rem chang atamwak don lowa rapid test kit hmanga endik kan ero chuan negative zinga hripai aruka lowam theina rem chang tlemin asang deuh dona July tha a RAT hmanga New Delhi a endik na neia minwai hnile singruk chuang negative zinga mi sang khazat hum somruk panga te chuan anatna alan chhuah danang aneya chungzinga mi zahni somli pathum te chu RT-PCR endik na hmangin hrikai an ni ti nem ngele ania sarkar lai pui chuan ICMR hnena antigen hmanga endik na hi engtiang chi a rin tlak nge ti fia turin alo ti to a hripui endik na olsam rin tlak si chu khovelin ala in chhop meu lo wangin kan hun ton hi kan pom thiama kanin herrem ve angai don ta tina te po ani theiome bungrok khoi ko nga po film khur atul viau mai China khopui pakhat Beijinga vura anvon that tuisa tangin hripui hmu chuania dalian lama tanga ronkal niin asong boltu te tanga he hri hi chomea hian om nitura ngayania Shrilen tira kan film khurna kha kanuna betel turin kan mamo viau ane a englama thung chuan Russia in Sri Lanka in Venadam doi an thalem ming an choitir Sputnik 5 an hmu chhuah thule endigna nipa forma mantran ani to thu an puanga an president Vladimir Putin chuan tlangzarin afanu po hedam doi hi pe kanitoa akhwa sikdeu tilova chuan harsatna engma nei lo tinasoi Sputnik hian endigna hrang apal tlanga voina a face thumna enchinna chu tranin hemi hnu September thabor vela hian mi puinol pui man theitura pe fel man antum toa ramsom ni chuangin dos tlukleding on tel an order to niin atar lang telbok Russia health minister chuan hedam doi hi athok thalea hripui do thei turpo taksa a insiam ngeya tuna an thlenchina chuan hemi aya damdoi thra hi a ombik chuan lo tur thu asoyane WHO thung chuan he Sputnik 5 damdoi hi ala pompui chi alowa Russia thunei tu tenena anin biak mek thule hripui dona damdoi tan a hman tlak emti te ngong thalo akeng telem ti te chu ngun taka enchin vek ani masadona chumi hnuwa chuan an pompui theile theilo chu an soi chiang don chau tian soyane Sputnik 5 hi Gamelaya Research Institute le Russian Defense Ministry te trang kopina an buai pui hania June ni som pariata khan enchin na nei tranin mi som thum pariata an chiuluta an vain hridona tur an nei vek nin an soi enchin na hi pa ngai taka nei ro chu ani lo thunga damdoi dang siam chuak tura hunan man thin chu hripui lenga wang hian khovela man hmoa mamona anasate ma wangin po toy ani thung US Summit hiam Dr. Anthony Fauci chuan Sputnik 5 chungchanga hian a hmu chuak masaber ram ni hi apoi mo lem lova adam do hi athok thange yam ti chu chian nga yane chu khovel mamo takani tin soya
Russia le China ten a invena turdam doi an mu chuak nia a hma powa soi lom to thin te chu a tho that ngei a be seya a ngong thalo om theyang zong te po mi puya man tura sem chhuah ani ma a hriat fia vek anga yani tin soyane India point hedam doi hi man ngal mai atum lem lo Aims Delhi director chuan a tho that dan le ngong anei theite chu en chin phot ani tur thu le a tho that tak zet chuan India in tam tak siam chhuwa chu ati theidon thu a soi ve bokane